clear tu te chi bai le vek ule voina chuanin la si kan siam don ani la si siam dan te la shelo ten om chuanin in lo clear theu don nia ti hianin bong hu te kha liter khat ling lo deuh kha ka chuang lum pep pepa ti chuanin ka bun chhuak ani a thlum tur hi a thlum lo tur hi ti hianin ka bun chhuaka chuan a thlum tur kha bela hian ka chok ani chini hi a thlum dal lampang thlum lutuk lo turin chini fian li vel kan tela ti chuanin chini hi ei tam lo thei ang ver hi tha ka tia chu bang chu ka chung te ei tur ni vain ka du thlum lutuk lawa chuanin a thlum lo hi tihan sangin ka siama a thlum hi sangin ka siam boka tihan kan chok nok noka ti chuanin container pakhata khuanin ka cho ral to nuwa khanin ka thli chhuaka ti chuanin lasi thlum le thlum lo kan nei don ani duang tokin chini hi kala chokral lawa hi kan chokle nok noka asat vak lawa wangin choral mei a harani chu bang chuanin kan chokrala ti khanin ka bun chuak le ta ni helai container pakhat zoka hianin ka bun chuaka hei hi a thlum tur a thlum bel ani a chuan pakhat hi adum hi a thlum lo bel ani chu chuanin achi ka nei sa kha doi da hi mo doi ka nei sa kha achi a ka mang ta a ti chuanin ti hianin fian ni hi tok me ya alo khal de ule ka he kan chok de ule ka ni hi cho vak po ngai lawa ma se arwal thatnan adar rwal thatnan ti hianin cho som ve de ule ka ngai ta a chuanin fian ni ve in ashan pa ve a thlum le thlum lo bela hianin ka tel ani chu fian ni hi atok me ta a ti chuan ti hianin kan chokrala kan chin phui don ani kan chin phuyanga uluk takin hunlum tha la ya kan da don ani silong hi khwa alum tok lo em a dai siam nan hian thlasika phe chuanin ka siam ngai lawa khwa an lum thot ve de hianin dai chu kan siam ve ngam tran chau ta a hei po hi bom phui dewa da ai chuan ka ti a heti hianin ke korlum polar ke korlum hi ka mang me ni ti hianin ke korlum hian ka tuam phuya ti chuanin wal au pa nga ya ka da me ya a phui tha bom ko enge ni almera chung vela te kabot chung vel chuan da ila du thu samania masela khwa lum ve to de ulek buka tiang hian tuam phuila a that me krin awangin ti hianin ka tuam ani ti hianin zan khat ka upta a zan khat upnuwa chuanin enge ni kan kai tho thei don ani hei zan khat ani a kan han kai tho ta ni enge anang kan lo thli rang hei akhal tha ni in alang athlum bel le athlum lo bel om kan ti kha athlum adum hi athlum bel khanin ga sia a chuanin avar hi athlum lo bel khani in ga sia chu hei kan han suak chin vela akhal thapa ngai khop me a set tha ani a tho tha ti na nga yang ti chuanin doi khati khan kan lo nei ta he kan e thenwal to a chuanin lasi kan lo siam zom don ani lasi siam dan hi a har lem lova ti hianin enge ni grinder ang chi juicer grinder ti ang chi ate enge ni kan ne ang ka ti ang atwai vir tha thei deuh tura khanin
kan chung lut ta a ti chuanin a thlum lo te ha ka pol ta ver ani he a tam tok to lova kan lo e then nual to a ti chuan bong hute kan duang to kan telanga kan du le tui po kan tel theya kan du le bong hute po kan tel theya ti kanin hei milk cream tlem ka tel bok don ni ati hang tu tur tok ati hang tura khan mo ti kanin milk cream kana ti hang em bok ta milk cream tel lo pon a thei ani ti hianin kan duang to ka kan mix nuwa khanin ice te po atel theya ice te po hi kan du chuanin atel theya ice tel lo po in ti hianin apa ngai top po in kan han grind me don ta ni tian kan grind na rei lo te chung khanin alo in blend the mema ti hianin kan thli chua ka nga kan lasi chu kan pe alo ni ta me ani har lo hle me ti ro kan du chuan dal deuh pon kan ti theya kan du chuanin khal deuh hlek po in kan ti theya chuan ti hian mi pathum ei tur hi kan thli chua ka a plain hi plain lasi anita a chuanin a plain lawa kan du chuanin thil dang kan mix thei ani mo a taste kha kan du tu in kan ti dang lam theya kan pol dan zir khan taste sang kha lo chuak me don ani hei hi pistachios ani a chuan hei hi casino ani a chuan kan deng som sa kha chungah hian kan tel don ani hian kan tiang cái tí xong kha ni me ti khanin kan du chuan straw nen kan enga kan du chuanin thian kan in bok anga kan la se siam chu ti khan kan han tem chin vela atui khop mei kholuma phe chuanin min ti dai song thei ani a feeling apwar all boxi a thil ti chi tak mei ani a in lo siam ve theu don nia ti chuanin hei flavor dang kan siam le don ani tuna a flavor kan siam na tur hi chu ice cream amul ice cream khanin afghan dry fruits antia mango flavor ne na in pol dry fruits a grape root te cashew nut te le enge ni almond katia angvel in mixa kha mango flavor nen kanin ti kanin ice cream omsa kha kan pol ti hianin lassi flavor tuide umei kan siam chuak don ani ti hianin vur akhal sa kha kan pol bokanga ti chuanin dai vot rai mei dry fruits mix lassi dry fruits lassi kan ti meng chu mango flavor mo katia angkha kan siam chuak anga kan thil pol azir angzel khanin kan pol azir zel khanin ti khanin a flavor kha lo in siam vezel mei don ani lasi siam dan chu khatiang kha alo ni tame ta alo har lo hle mei tira u lasi kan siam don chuanin tui emo bong hute emo kha dai kan pol khanin mixer grinder ti khanin kan han her anga chuanin lasi nang tui tak alo chuak mei don alo ni te chuanin kan duang ang flavor kha kan polanga flavor sang tui deuh kha kan lo nei mei don alo ni tin doi kha achi leina tur se lo tan chuanin doi siam dan achi siam dan oma kan la soile don nya hundanga ka video te min lo thlir chwa sa ka wangin vai chunga ka loma min la subscribe lo kan min lo subscribe sak vek tuin ka lo so ma che o ka lo me